Lamang ka lo let leh ta e. A pa te sawn enge an sawi le ngaithla ang aw. Nu nu i pa in nu in chhai lai vel kha chu tawrh hmangaihna kha i la na ve ngawt mai. I thik thu te kha im pe chhe mai mai khawp a, ka la hre reng kha mikhual liana kha kha khan a rawn rim tum khan enge an sawi ang le, enge an ti ang le tiin bang awng atanga i bih thlak lai kha ka theihnghilh thei lo re re. Ka hmangaih em alawm, hmangaih lo te ah thik thu chhe ngai hlei nem. Aw, a dik khawp mai, mahse i thik thu kha i pe na ve em alawm. Kan tan phei chuanin len ngamna pawh kha ni lo hrim hrim, thian pawh ni ila i thiante pawh kha min thik zo vek ni hian ka hria. Thianpa, chutiang em em chu ka nih bik loh kha. Kei chu Apu, Apa hianin Anu hi a nei lo ang tih ka hlau e, Anu hi nei lo se chuan ka lo piang ve awm si lo va. Nu nui te hi ka rin aiin a fing reuh phian mai a, thingtlang naupang satliah a ni hauh lo mai. Kan khuaah hian nakinah chuan nula fel leh fing ber a la nih ka ring a ni. Kei pawh ka ring a ni. A khai khai thiante u, in ti zah thlak thin em mai, kan fel lo em hi, nu nu i phei hi chu a phak tawkah hian mi a pui ve nasa thin khawp mai a, amaherawh chu chutiang em em zawng kan phu lo ve. E khai, in va tih tih tui awm ve aw. Thingpui hang ka lum mek a nia aw. Tichuan, chhangban kan nei bawk a, nimin mai a kan den nizana ka chhum a ni a. Lungleng kur tei nen in hmeh dawn a nia, lo nghak hram hram rawh u aw. A ngai lo asin, mahse kan va lawm dawn ve aw. Nunui pa in nu hi zawng a fel teh e. Mi hi i fiam i fiam thin a, tak takin a ni e, kan nu hi ka nei lawng tih ka hlau asin, a fel dawn a ni tih ka hriat avangin alawm chan loh hlau a ka phi ruai reng ni. Nunui pa hi zawng i lo fing thin mang e. Apa, apa, apa. Aw Bawia lo kal rawh. Apa apa, i la haw dawn lo em mi a? Bawia ka leng ve chauh alawm. A nu in i pa hi nu nu ten a leng leh tawh aniang, va kal ve rawh min ti a. A that nasat chu Bawia, hei nu nui nei hian inkawm bula. Awle Apu. Nu nu i nu in maw? Thingpui a lum mek a, kurtei leh chhangban nen kan ei dawn nia aw, i ei teuh dawn nia aw. Aw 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 ka van lawm, tui ngawt ang chu ei chak tawh lutuk. Bawia thin hi chu aw. Naupang dan alawm, ka naupan lai te kha min ti hre chhuak a ti. Nu nu in in hi a nuam e, a fai bawk sia. Zing tin maw kan phiat fai ziah thin alawm. Chuan tlaiah te chang chuan kan phiat leh thin a, nitin phiah chuanin kan kawt zawl leh a vel te hi a fai reng thin alawm. Keini chu kan phiat ve ngai lo reng reng, a nu leh a pa te hian an phiat ngai lo reng reng. I nu leh i pa te chu an buai aniang chu, nangmah in phiat ve la, a har lo e, kawt zawl phiah mai mai te chu kei pawh ka phiat ziah thin alawm. Mahse nu nu nang te chu hmeichhia i nia. In leh a vel te hi hmeichhe tih fai tur a ni tih a awm hleinem, i ti thei a kei pawn ka ti thei, Kan ti thei ve vek alawm. Tih tur bik tih hi hmeichhia leh mipa ah chutiangin a awm hran hleinem. Hnarum leh hna hahthlak deuh hlek chu mipa te hi an chak zawk avangin kan pa te zawkin an thawk mai chauh alawm. Anih chuan a tuk atangin ka phiat tawh ang. In fate saw nakinah chuanin an la it ngaizawng ngei ngei ang. Zokhua ah te chuanin mi kan tam lo a, an in ngaizawng kual vel mai mai thin a nih kha. Haw kan ui ar bawng ui te ar te kan vulna ka lang hmiang ka hruai ang chu aw. Awle. Bawia hei hi kan ar a nia maw? Kan ar te chuanin maw zingah hianin ka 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 ti ti ek ek an ti thin a. Engtihna nge niang le tiraw? Aw, Bawia, tho tawh rawh u, kan ril a ṭam tawh e, chaw min lo pe tawh rawh u an tihna mawle. Ka van awih lo, ka awih chiah lo tak tak a mi a. Awih rawh a ni alawm, tichuan kan tho a, zingah ar chaw ka pe nghal thin a, an lo chuk luai luai zel mai a ni. A ni in sakawrin an ti nge tih thin. A ti thin. A ni in bawng hian an ti nge tih ve thin. Bawng chuanin maw bu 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 a ti thin a. A ni leh i te Bailey hianin engti nge a tih thin? Hlo a neih chuan maw bau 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 a ti thin a. Chuan a rilṭam chuan maw a tia a ngik thin a. A ni leh in zawh te mut duh deuh khu. A ni ve khu chu a mu tho chiah hi maw? Miau! Miau! Tih pahin a ham bui bui zel mawle. Nunu, i van zir thiam hlawm em em ve. A har hleinem, zing tin kan ran te kiangah hian ka awm ziah thin a, chaw te ka pe thin a, tichuan ka bengah hianin zing tin tlai tin an hram thin avang te, an bu thin avang te hian ka lo hrem zel mai a, tichuan an tih dan zir hi ka thiam ta em em mai a ni. Nu nu, nakinah min zirtir ve la. Awle teh reng mai, mahse tunah chuan in haw a hun tawh dawn sia, i pa in a lo au tawh bawk si che a, ni dangah kan la inzirtir dawn nia aw. Awle nu nu tak takin min zirtir ve tak tak rawh aw. Awle teh reng mai, thian duh tak teh u, Chaw ei tui phawt u le.